qualifier helmet kan honzo tak che khani a bell company hi US brand ni a American brand ni a USA siam USA hun pui nei ani a heipo hi USA siam vek ani a China tepo an siam thawa ma se hi ta ki USA siam ani a ta hian apo ma hian a inzia ka USA siam ani chu ta hian rental Illinois USA siam ani ti a chianga abom poi ti hian aron thleng wang atin ka chana hi custom elements a ka cha ani a him takin alo thleng theya chuan 5 years warranty ani poka chuan him takin khum thei don ani chuan bel hi sang han soi ila hei company hlun to tak ani a kumsaka zakwa somnga pali dai to tang kan helmet an lo siam to a kumtam tak chung an lo siam to ni chu ase kan riat lar lo mai the Mizoram a hian kan riat lar lo mai theya a chan chu MotoGP ate an khum lo hi chuan kan hrelu tuk lo ma se hi South African rider tuna Red Bull KTM rider pakhat jok ni mek Brad Binder khanin season masa khan bel khalo khum ve to thina ma se tuna chana khum to lo MotoGP hian bel hi tu mana khum lo ma se chumi wang chuan nosut mai tur ani lo a thalo ti na ni lo a bel company hi a thalu tuk ta chu a that na sang te tlem han seila a chan chu hi bela po hi entry level tak tak kha ani a tlom pol ani chu entry level an company a chuan hi an helmet full face a big chuan touring the sports helmet a chuan hi a tlom ber ani ria qualifier ani a DLX po ma qualifier hian a to hret a chu ma se hi po hi matte black ani na hi ka du na chana ni matte black ka zong chara matte black ka hmu chun ani a AGP ka cha ka tu ma se AGP ka chu matte black kha om lawa chu ba to box a feature tlem han soila a visor hi Neutra True Fog anti fog visor ani a zoom le a hu vel zong zo engma om theilo chin pui vek pon engma hu om theilo a film reng chu a that na ni atin anti scratch ani a rang hara rang theilo top chu ni lo ma se rang hara rang mai lo tur rangai ani a chuan ama hi polycarbonate shell ani a hi a chang tha em a tin ventilation hi chunga hian in pahnih a oma heta hian chuan heta a chin le a khar theya chuan heta boruak ka chhuahna aerodynamics ani a boruak ka chhuahna heta spoiler a om boka chuan heta ama hian ventilation hi tan khar le hon thei om boka chuan a hnuaiah hian a chhuak ve thei boka heta hian a chhuahna thli chhuahna kha om boka chuan ama hi 1.5 kg khat le a chan ve ani a chuan a cushion hi a tha em a hi antibacterial cushion ani a a hmuar theilawa ka ngai an soi dan an chuan tin natna vel po chuting bacteria vel po kha pom lo tura ngai ani a chuan ta hian d ring lock oma d ring ania d ring lock oma chuan ta hi a phel vek theia cushion zong hi a phel vek thei ti hian phel vek thei ni chuan bel that na chu ani hi 2014 khan bel company hianin MIPS kan ti multi directional impact protection system MIPS kami kha aron ti chuak tu a pioneer ani a chumi om je chu chunga hian heta a chip a chunga hian heta hian a chip a hian a chunga hian plate an dani che thei hi ti hian chumi om je chu accident thut na dewa han tluk po hete anin so de chok po katia force na lutuk aron om po khan lu kha veng don ni plate khat hian a che a na lutuk tia force aron chu tu le aron to po han plate kha che ta wangin lu kha direct in kan fa in so lo ni chu plate kha che ta wang kana tol dei ta plate kha chumi chon force zong kha a lo ti ko ya kami plate che kha a lo deflect ani chu kami kha chumi chon proof chumi ti chuak tu MIPS ti chuak tu hi bel hi ani venga tani chutiang chu ani a safety a tha em a safety hi him turangai ni a accident na dewa po in so po ni la lu liam na lutuk lo tura duan chutiang khoppa tha chu ani a chu in bel hi MotoGP a the om lo wang le AGP te anga brand hi kan hriat lar lo wanga suat chi ni lawa a tha em ani tikha
Shapokila chuan hei hi custom elements ah hian a tlawm bera hmun dangah chuan zanga ten a to thina custom elements ah hian lo endonia a link hi bio ah hian kan danga custom elements ho pawh in lo en venga him takin two wheeler in lo khalh dawn nia